tỷ lệ số nó là này về lâu chân trong hi ol khopa số nó gần lâu này to khá soi vét đòn này là in ning đòn xia chú vàng cái soi lâu vàng à mà rồi chú gia nên là cái khom tele mi bùi tên mình lâu khiết sắc xe cần đủ chú kulaya suwa ka veng kong MLA kan nei kum nga chungin a fan cheng khat po bel lowa cabinet minister ani nuwa po abel chuang lova ma se veng mi pui holam kal lam che chual hlom em ani wangin AMC atanga kan ho tu te trao in ti khuan kan siama MNF local council kan lo sarkar le ani chuan atluanin kan siam zo vekang tia kha min lo khiat sakula tin tuna hian local council tena AMC atanga fan kan don rora kan leitoa man ruwa kan leitoa election code of conduct in min phuara wangin kut kan thak man talawa KV paradise kong khilai peng atanga kong phei vaivut khulutuk PCC flooring siam turin local councilin da sa kan nei ani malak na tur chu model code of conduct azovele hian kan tlinge mo tling loemo kan thok don tia kha zanina ka soidu poisa omsania man ro omsania leito ania wangin khalai kha chu a thok bo lawang ti kan soidua veng chung tui khur hi an tlang te kan han nei thina then khat chuan run na poisa hi eng tin nge phat na poisa hi eng tin nge ti ten thane man lo ngai em thina khotlang mi pui riat tiran be sei thin hun kal to kan ngai tua vi si hun atang toin run na phat na poisa mi puya khiat tir hi ala om ngai lowa kan tibik lowa amai ro chu mi ka soi chuana konga chuan local council poisa siki khat po hi kan mi mal ipte a hian alut ngai lowani ti hi durtlang mi puin min lo khiat sakula ka du he khotlang kan en kol na konga hian kan in ngana le min kai ruai tu chu sam som kwa pali chang kwa beng vua tu chuan a khel wangem ni mit siam tu chuan a mul wangem ni ti ani pathian tri chungin ka candidate puiten lang tlang ten ti mi hring mu thei lo mu tu pathian tri chungin ke kan pen cho min lo khia sakula local council MNF asor khar le ani chuan chu tho chu kan thu pui ani anga min kai huai tu atan benga khiat na mai ni lovin atakin pathian thui kan mang chun zom leang ti janena ka soidu politics a in beina a phawua ka thil ti mai ang chi te heng hi kan tivak lem lo tin hlau pakhat ka nei durtlang playground tu na siam me ka ni sarkarna lo in thak phat khan sport minister local hala MFA shuai tu te aron huai boka so playground so zo ani huna durtlang khotlang ta ani chhun zom lawang ti ka hlau sarkar nial kalngam anei tu ni na haungam local council adin le atul chu mi puiten min lo khiat sakang cheu kalome